A min lo hrethiam mai lo, sawi loh sawi loh theih loh a nih vanga ka sawi duh. Hetah Burma lamah sipai ho hi a lan nasa lutuk a, chuan he lamah ka ral tan angin ka lo kal ta a, chuan. Hnathawk tur ka zawng chal chal a, ka mu miah lo a, chuan ka ni ka ni in keini seven day workshop ah ih thawkna tur a awm a ti a, chuan seven day ni khel khel aw ka ti a, pawi ka ti ve mai, chuan hetah Seven day ah ka lo thleng ta a, chuan Pu Fela, Pu Fel, Pu Fel mai hi a mai pawh a hmel pawk dan hi ka hmu atangin eng emaw ka rilru ah aw thawh chakna ka nei lutuk a, amah hi ka hmuh chuan a englo in a smile deuh a, a awm dan hi a a tha lutuk mai a, chuan ah. Hnathawk pawh ka chak ka chak tawh a, chuan Sabbath ni hi a lo thleng tawh a, hehe tun kei hi Baptist ka ni si a, ka inkhawm lo dawn ka inkhawm lo mai ang aw ka ti a, ah eng emaw kawl hi kamis tih ang deuh hi pakhat mah ka nei miah lo a, chuan pheikhawk pawh ka nei lo, engmah ka nei lo a, ka ni bulah ka sawi a. Ni, ka inkhawm lo mai ang, kawl hi ka nei tha lo, ka inkhawm i kan kohhran a ni si lo a ka ti a, ka ni hi e chutiang mai mai thei lo ang a ti a, hei a fapa U Lian a vice nen a lo kal a, kamis puan pakhat a lo pe a, chuan ka inkhawm ta a, kan awm atangin vawiin Tun thleng ah ka inkhawmna ah chuan kawr pakhat chauh hi ka ha a, mi chi hrang hrang in ka kawr hi a hre tawh lutuk ang ka ring. Chumi vanga vawiin hi hi ti I awm dal ang deuhin ka lo kal a, chutiang vang a ni ta. Chuan keimah pakhat chauh chu in ka sa ngai lo a, hitah Kawtala ka awm ta a, chuan Pu Felin interview ka kal hunah i I thiante nen i lem loh chuan ka bulah lo sawi rawh a ti a. Mahse ring Pathian ringtu ka nih vanga ka thiante that lohna hi ka sawi duh ka sawi duh lo a, ka sawi ka tum miah lo. Chuan Satanin ka Satan Satan hi kan ka nai a awm duh lutuk a. Kar hmasa chu a lem a, kar nihna lamah ka thiante hi Pawisa hi a ngah thei lutuk a, chuan kei chu pawisa hi ka nei miah lo a, keimah rin dan chu Pathian ka naih chuan Pathianin kei hi a naih ang a, ka mamawh ho hi a pe leh ang tih chu ka rin dan a ni a. Chuan Bible hi ka phat ka sial a, chuan ka thiante ho hi mut mut bu an a nai lutuk a, ih ka thiante ho in Tui chi hrang hrang hi a a in ta a, kei hi Bible ka phat ka ka hrial chal chal a, ka ka thian te ho nen lei leh van ka ni ta mai a, chuan eng emaw ka ti ang aw ka ti a, Pu Fela bulah ka sawi mai ang aw ka ti tih ka tum a, chuan tikhan ka awm chal chal a, chuan hnathawkna pawh ka thian te ho nen i khawi tih angin I hmun hmun dang hmun dangah ka awm thei ang aw tih hnathawkna ka ngaihtuah a, ka hnathawkna ka ngaihtuah lutuk vangin ka hnathawk ho hi ka tihsual leh ka tihsual leh a, ka master in u lian te enge enge i ngaihtuah thil chi hrang hrang ngaihtuah ngaihtuah dawh suh ngaihtuah tawh suh a ti a, chu chuti chuan tawngkam hi ka mawi vak lo a ni lo ka thiam mai lo a ti a chuan. Aw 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 ka ti a, chuan zan khat hi ka mu thei miah lo a, dar sawm a ni tawh a, eng emaw ka ti ang aw ka rilru hi a hah lutuk tawh a, ka hei hi ah ka awm hi a nuam tawh miah lo, chu chuan ah Bible ka sial a, ah. Paul Paula Paula ziak englo a Pathian hi naih dawh i i i hahdam ang tih tih englo hi ka sial a chuan ka awmna atangin hitah ka kal ka kal ta a chuan guitar ka la a hitah a awm a. Satan in a thawk duh lutuk a, khuang hi dung tiin ai rawk a, eh chuan eh ni lo ni lo hei hi Satan a thawk a ni hi ka ti a, ka guitar hi guitar hi hitah a awm ka man a, hitah ka thu a, aw lalpa eng eng nge nangmah na thawk turin i duh tawh lo em mi ka ti a, a ti lah ah chuan hei ram that lai ah chuan bible school ah ka kal a, kum nih ka zo tawh a, tunah ah. Diploma hi ka kal duh a, ka kal thei tawh lo a, hei sipai englo ram that loh lutuk vanga ka kal thei tawh lo a. Chuan chuti Satanin na thawk na thil chi hrang hrang a thawk a, chuan Pathian hi ka naih a, hetah mittui tlaiin zai zaiin ka awm a, chutah ka zai hunah eng emaw ka rilru lah a lo lang a, Ka fapa i ni, lungngai suh, i harsatna hi ka tan a eng lo, ka tan turin a harsa lo a ti a. Chumi chutin ka hawl ka ban leh a chuan ka mu thei tawh a. Chuan tikhan a Kal leh lamah chuan Pathian naihna hi ka rilru ah lo awm thei tawh a, ka thlarau pa chi ti mai ta ang, u Siat u Siat ah hi inkhawm inkhawmna hmun chi hrang hrang ah a lo sawm a, hmun hmun chi hrang hrang ah ka kal ta a, Adventist Kohhran hi nuam ka ti le mai ka ti tawh a tunah. Nupui ka neih chuan ka neih chuan pawh Adventist kohhran hi ka ka nei ang ka ti a, chutin ka sawi a, a nuam leh mai hi tah kal lut hi ka rin aiin maw.